Hei kum thar lawmna ruai buatsaih mek a helai hi bawk vawksa channa hmun a ni a hei kum 2025 kum thar lawmna ruai buatsaih mek a ni thalai rual te leh pavalai rual ten san chan mek a ni hei pu Rama te pawh an awm a hei pu Hminga te ho te pawh acha zur lampang te pawh an thaw hlawk khawp mai hei an rawngbawl nasa chan hi kan ei leh ber dawn ni awm in a lang e aw hei helama te hi pavalai te nuvalai te pu than ho in awm a ni helamah hian hei bawngsa an chan a hei khawpianga hovin hei tual upa tlangval remruata hovin bawngsa helamah hian an chan a saw pulim te te hovin an sat sawk sawk bawk a he lampang hi bawngsa channa hmun a ni a hei ih tunah hian pakhat an la chan leh mek a ni hei Pusia pawn a lek lian leh tawh khawp mai chumaw ni ang deuhin ih tum leh deuh nge ni hei a kaw chhung pawh an phawrh lian khawp mai a hi a chek tur. A tuipui tur te pawh a ni e he lamah hian in khua leh zuai zuai ang e umm hei he lamah hian eh pu Hlimtea'n a sat a hei a tuipui tur lama ruhkawl lampang a lo buaipui mek a ni eh zing chhang chhang ah thovin hei mahni lum kalsen in a thawk chhuak a ni pawh he lamah hian. Ih a lu bai buaipuitu lampang deuh te pawh a ni a umm hei heta hi ih pu Churchill hovin an lo buaipui a ni hei a mit sa a lu bai tur lampang te pawh a ni ang a lu bai tih hian a ke te pawh hi tel vek a a misa bai a ni deuh mai e hei pu Churchill hi buai riau mai a. A lupa hi eng engtiang in nge siam in tum deuh? Eng nge in pawlh dawn? Ah, eng lo nen. Phui hnam, phui hnam nen kan bai ang. Ah, phui hnam nen maw? Aw, phui hnam nen a bai pawlh tur. A lu bai lampangah hian ih mi engzat nge buaipui chu he lampangah hian? Ah, hei chu a buaipui kan kan inbuaipui ṭawm vek mai. A vawksa lampang hian aw an buaipui deuh bik a. A lawm awm e, i hun chep ta karah zawr te min chhan sak a. Pawchhung buaipuitute an awm a hei ball a hovin hei a kawchhung bikah hian engzah nge buaipuitu awm chu u. Pariat vel kan ni hi aw. Pariat vel aw. Chuan a ni khu a a thi tih velah te khuanin thil in pawlh in ka hria eng eng nge in pawlh va a va tui hmel ve. Bakkhawr leh purun var kan den pawlh a chuan black pepper an tel bawk a. A lawm awm e zawhna min chan chak a chungah kan lawm e. Aw hel he lamah hi. Ih kan hotute heng ti tih ang hei hi Pi Thangi te Pi Sangpui te Pu Dawnga te Pi Nuni te an nia kha ih thingpui fatu nge i rawn tawiawm i rawn tawiawm i rawn vilpui a i van ti tha ve a hmasain kum thar Sang hmel 25 chibai u le. Chibai le. Aw, ale. Chibai. Chibai u. No fai kan no fai kan lo supply ni ber e. Eh, a lawm awm e. Kum thar chibai u le. Aw, le. A hmasa in putea kum 2025 kum thar chibai u le. Eh, chibai u le. Ale hei eh Tunah khan eng nge in buaipui sawhthing a Umm hei sawhthing mual thleng sawhthing a ni leh hei tunah hian ih a mi ruai buatsaih na hian department ti mai ang ih a pawl a group emaw tiang ah hian inzai nge inthen eng pawl pawl ah te nge eng group group ah te nge inthen. A fatu chungchangah te hian. Class lo thin ve mi interview lai lai. Department hi i chaw chaw chhum an chhum an awm a chuan vawksa an awm a bawngsa an awm a arsa leh sangha hi department khatah kan dah a chuan nu ho hian salad leh heng a bawl ho vel hi an buaipui a ni. A nih leh tunah hian ruah inbuatsaih hian mi engzah i tur vel eng nge hian buatsaih deuh. Nikum khan mi sangkhat zariat ding lo hret leh an hria kum tharah khan chutiang vel bawr bawk chu. A nih leh ruai a eng sa sa te nge eng eng nge ei turin buatsaih a ti hi eng eng te nge in a siam a. Kum tharah hian vawksa hi a chaw chu chiang sa nia vawksa hi a chhum awm ang a chuan a lu bai a awm a sawhchiar a awm dawn bawk a bawng hi a chek a awm ang a chuan a pik an kang ang a a ruh chhum a awm dawn bawk a chuan sangha curry leh arsa curry a awm ang a chuan alu kan leh artui naupang ho tan a awm bawk a. Alu kan an tih ah khan hei sabzi kan tih ang deuh chi sabzi ang type khan a vai tawng takin a nih chu a nih leh hei ke nei saih thei lo tih te kan awm kan ring a in awm kan ring a chungah te chuan Engtin enge chutiang i atan chuan in buatsaih chung sabzi te chu ni deuh mai ami? Aw sabzi leh artui chu ni mai. Aw a nih leh hei kum upa an tia kum 60 chin emaw khatiang ang chi te kha a hranpa a hlui han siam sak te hi in tum em tum kum tharah hian. A counter hi chu hranpa in kan siam sak a. Aw. Christmas ah kha chuan I sakhaw chhung thenkhat te pawh kha kan han pe a, amaherawh chu tun tum tharah hi chuan sawhchian kan siam dawn avangin khatiang kha ka induhsak hlei thei lo mai thei tih kha. Aw anih chu a nih leh chin han let leh ta lawk ila i china department khan an tih pawl hrang hrang ka tih ah khan hei fatu zingah te pawh aniang a i harsatna tawk awm thei ni a ah damhmawh hritlan thil ah eh chu tiang ang han enkawl na tur chuan a medical lampang department in siam ve em? Medical lam hi kan insiam lo. Aw siam lo maw? A nih leh hei BP sang thut emaw ah hetiang lah natna han tawk te hin awm tawh em? La awm lo. Tisa khan a kut a zai palh a. Aw. Ka ka ni deuh mai. Eh a nih tak chu. Aw ah Pathian chiah danah Aizawl khawchhung bikah te pawh an ding deuh tlangpui a, ah tlem a han buaipui ngai te pawh hi pahnih pathum tak hi chu an awm tlangpui a, kan veng a bik takin Ainawn veng hi chu kan van nei hle a nih chu. Kan van nei khawp mai. A nih leh hei Christmas ruai thei chungchangah hian ih hei aia tlem han tih chang tlun emaw ah hmanrua ah emaw eng emaw leh thil chungchangah te ah leh thuchah duh a bik takin hei Kohhran tan te pawh aniang a ih eng nge ah chuti chuan chuan ti ila a nih loh pawn mipuite hnenah ruai thei chungchangah ih eng emaw thuchah duh te i nei em? Kohhran hi kum 40 kan lo tling ve tawh a, chutih rual chuan Kohhran lian tak khan ni mai la hmanrua leh bungrua hian han indaih har khawp mai a, chutih rual chuan Kohhran Committee lampang hian min ngaihsak a, Christmas leh kum thar ruai kan buatsaihnaah hian a nuai chuang man bungrua hi min lei pui a ni, min lei sak a ni. Heng zawng zawng avang pawhin lawmthu kan sawi a, tin Kohhran mipuiah Chhungkua tinah budget kan insiam sak a, chungte chu thahnem ngai takin kan thaw a, heng tlingkhawm atang hian kan hre thei ni tih kha kan sawi ni sela. Kohhran mipui ho zawng zawng chungah leh Kohhran Committee chungah lawmthu kan sawi ni. Aw, hun chep takara kan zawhna te min chhan sak a, hun hlu tak te chungah kan lawm mai a ni le. Hei tuna mi thalai rual te ho hi An ni ho hi fatu ah inruat hrim hrim nge ti hian zingkar an pui chu nge han en ila thalai han tih tak a senior department ni awm tak tak te pawh then na chu an la awm a then te chu ni tawh lo maithei a heng hi engtin nge nin han inhnuikhawm dan hi inruat dan hi. Christmas leh Kumthar Committee hian fatu tur hi mi 70 vel kan ruat a. 70 maw? Chumi bakah chuan min pui tur hian KTP leh Kohhran Awm Lai pawl te kan sawm a, tin Christmas Committee hian fatu atan tho Senior Department leh Sacrament Department te kan ruat bawk a. Tuna ka ding lam leh vei lama hmel tha deuh deuh ho hi an ni hi senior department vek an ni. An van ti tha em aw in rawngbawlna hi kan ei leh ber dawn chu ni e tiraw ale. Thei thlarau lam nen kan ei chu. Ale kan lawm lutuk e aw. Ale. Hei choka lamah kan lut a Mapui hovin hei eng eng in buaipui a eng tur nge aw e umm i van ti tha em em ve in rawngbawlna hi kan ei leh ber dawn a ni maw Kal he lamah hian kan thiang a, hei he lama tlei rual rual ten hei chawhmeh chutney lampang an lo buaipui ni awm tak a ni. He hei mi mi te hovin an lo awm a nih hi, kha eng nge buaipui a purun var eng a thlak tur nge eng a siam tel tur nge chi hrang hrang ah maw sakhaw chhungah te tel dawn a mi e in ran fel ve aw e in rawngbawlna hi kan ei ve ber dawn chu ni hi tawh in ran fel em em ve he lama hi he lama pawh hi purun var a lo buaipui a nih hi e ni pawh hi an theh rul tawh mai umm Eli. Kha eng tur nge eng ber a thlak tur nge nia hei buaipui a e e he lam hi hei x-ray te pawh an awm a ni hi an ni pawh purun var aw he lampang chu purun var tukin chu thlen nasa khawp mai khawi a thlak tur nge khawi an maw Bawngsa thlak tur ni bawngsa thlak tur maw hei dan heng hnim tawh hle mai a aw he lamah hi hei chungchang lamah hi pi dawng i ho ten an lo awm leh a hei an ṭam an lo thiar a ni chawhmeh aw sineh aw sineh an lo buaipui a ni hei an ṭam e thin lo ngaiin maw a lo then te chu lo ro ve hman tawh a ni maw aw. Awle, a hei a bikin Ainawn Kohhran bikah hian lawmthu saina tur a tam khawp hian ka hria a, kan thalai ho te te hi umm Aizawl khawpui veng hrang hrangah te hian kan inkhawm zauh zauh hlawm a, Ainawn thalai te anga ah biakin luah lum tha hi sawi tur te pawn vang khawpin ka hria a, tin lengkhawmah thleng mai hian an fak awm hian kan hria a. Ah kan veng bik hi kumin chhoah te chuan inkhawmah pawh hian khawpui chhungah hian Pathian ni zana lam tual leng lova in kal deuh reng thei awmchhun hi kan nih mai hi ka ring deuh a thlarau boruakah pawh hian a lawmawm khawp hian kan hria a ah chuti rual erawh chuan Veng chhung angah te hmalakna tur tam tak chu a awm tho in kan ring a, a kum upa lam tanah pawh a lungawina tur a tam khawp hian ka hria a, hei kan ruai han buatsaih dan ah te pawh hian umm fatu ringawt tana tlin sen loh thil a awm a, chulai pawh chuan tun hunah ngei te pawh hian fatu pui tura thalai leh Pavalai lam te kan han thawk sung sung mai te hi a ropui ka tia lawmawm ka ti a ni e ka lawm e. A hun chep tak karah kan zawhna te min chhan sak a, kan lawm e kum thar ruai tui takin kil turin duhsakna kan hlan a che. Ale kan lawm e.